Le unautu Lalpa Isua Krista hmingin zing chi bai vek ule. Tungin zingah hianin ka rilru a rawn awm han share kan duh a chu khawi hi nge ka nihna zawk tih hi mahni theuh lo in en ta ila. Tunlai kan nun khawvelah hian nunna thu tak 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 Pathian thu tak in a luh a, a vawn tlat. Thil dangin a rawn lan dawn pawha hmun sang ber a la channa tlak nun neitu nge ka nih a, thu lawi lo mai mai thu tak ang ve deuh si eng emaw thil boruak deuh awm lo a, Pathian thu tak en peih a, chhiar peih miah lo ngaithla peih miah tawh lo mihring, mahse Abrahama thlah Lalpa mi ka ni ti ve tlat tho si a inchhiar ve tho si zia ka ni tih hi tukin zingah hian inngaihtuah chhin teh ang u mahni zawn theuh a. Lalpa mahni zawn theuh en tai Lalpa mi dik tak chuan a tuipui ber chu nunna thu tak a ni Pathian thu. Tunlai kan khawvelah hian an ngaihtuah ta ila kan zir kan zir a, Lalpa thu kan han sawi a, thu tak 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 eng emaw thil mak sak ve deuh awm miah lo khawvel dan thar mahse Pathian thu tak dik tak zawk nuna thi tak dik tak zawk a hlang tawp zawk hi chu thlir peih miah lo thu lawi lo media leh eng emaw mai mai ral leh mai tur chutiang ringawt mai nuna tap kan nun hi. Kan phone hman danah te, kan phone bih danah te, kan kawchhung luah luahtuin min luah dan te hi mahni zawn theuh a, mi ni loin mahni in inzir chhin teh ang u. Chulai nunah chuan khawi hi nge ka thlir hnem ber? Ka thlarau leh ka nunna tura hahchawlhna tur thutak nun zawk hi buaipuiin ka phone ah te hian ka type in ka zawng ka zawng kual thin zawk nge? Eng emaw post kho mai mai thu lo lo mai mai nun zawk hi ka comment in ka like in helai zawk ah hian an rawn post chiah hian ka rak mai mai zawk a nuam ka ti a ka thlir reng a mu chung ten ka thlir reng zawk nge Pathian thutak ka nun chawm tu tur Lal Isua Krista nunna thutak Bible thu thutak ngei mai rawn au chhuak thin nun zawk hi. Ka nun leh ka phone ah te hian ka zawng thin a, ka nun chawmtu tan, mi timutu tan, ka nun hi keimahni a mut pah a, mutthilh pui pah atan eng hi nge ka hman thin tih hi tun zingah hian mahni in zawt thin teh ang u. Lal Isua Krista khan Helaian hnial khan Abrahama thlah ka ni alawm in ti a, mahse ka thu in ngaithla leh peih si lo, in ngaithla a thu in awm in awihsak leh duh si lo, hlat atanga lo kal ka ni ngei si a a ti a, mahse an nangni chu Setana fa te sa an ni tlat mai a sual khalai nun a rawn sawina ki a kha Mathai chanchin tha zawn ziak a khalai khan kan hmu ang a khalai nun ang kha kan nun hi ni ang tih hlauhawm a ni Abrahama fa ka ni mi piang thar la Isua neitu ka ni tih ka sawi lo tih anga i ni lo tih sawi hreh si ka ni ti ve lawih si mahse Pathian thutak zirtirna nun tak takin a luah si loh Awi thei si lo nun kan nun hi a ni. Thil lo i lo mai mai a peng mai mai zia kan ni tih hi mahni ah in inzawt thin teh ang u. Vawiin zingah hian maw eng emaw thil eng emaw mak sak pui pui an rawn post a indo thu thang a lo awm leh tawh lo maw thu thar a lo awm leh tawh lo maw ti tur chuan han ngaihtuah chiang ila zankhua in kan ngaithlang kan ngaichang peih. Mahse ngaihtuah chiang mah to nunna ni lo zia chu maw? Nimina i ngaihthlak tluan par hriat bel hle kha vawiin zing angah hian i ngaithla leh peih tawh miah lo ang. I ngaithla nawn tak tak peih tawh miah lo ang. I hriat thar zawh rual khan i hriat zawh rual khan rei lo te awmze nei loin a ral zui nghal ang. Mahse kan Pathian thunung erawh chu keimahnia kan phum zawh poh leh a hun takah a rawn nung thar a min chawm zel thin. Chu chu inang lo ta tlat mai a ni. Chu chu nge i hlut zawk mahnia ho mai mai lo en liam mai mai thu thar lo ngai chang a nih ka ngaihthlak zawh ruala ral leh mai mai thin turah hian ka nun hi ka tui tih hi mahni in zawt thin teh ngawt tih tung sin ka sawi duh tlat mai a ni. Tin unau tu a tawp bera kan sawi duh laia chu tunlai hian media ah thil vei deuh mai ka nei a, missionary chungchang te, missionary tirh chungchang te rawn post chi hrang hrang inhnialna hi rawn tam em em mai a, kan en fu ve tlat mai a. Chulai ka thinlung mi rawn khawih tu chu mi chu mi kha mi tih lam ka sawi lo. Kohhran e, kohhran lo e pawh ka sawi chuang lo. Mahse ka thinlung mi rawn cho ve tu chu ka lo pen tawhna ve zawnah mahni testimony tawi te kan sawi duh a chu. Min Lalpan a ko tak tak a nih chuan phun nawi loin kohhranin a ruai emaw, ruai lo emaw, Paulin a ruai emaw, ruai lo emaw, Lalpa ah a pen miah miah a kotu kohna zawnah a kal ngar ngar mai ni a kotu ah chiang a. Chulai nunah chuan keimah nun ngei pawh hi kum 16, 17 ka tling dawn chiah niin kan pen chuan amah ni sum sengin pheikhawk bun tur pawh nei mang loin Tuma rawih leh rawih loh pawh kan khatianga sum leh pai pek pawh kan phu lo chumi chuan min khul tih pawh ka ni lo, Lalpa hmingin inkhuah kan lo kal thei ang em? Inkhuah kan lo kal Lalpan min rawn tir te kan ti mai. Chulai nunah chuan Lalpan min tir chuan kan kal mai. Chulai nunah chuanin hetah eng emaw pawlah Synod Revival ah te kan han tla an han tla a kan thiante pawh kal zel ang kan tia kan kal zel Synod Revival atang te hmun hrang hrang an han chawlh tir zawk a an la lu thar leh a a chang leh an chawlh a an lak luh loh chang pawn an kal reng tho an lak luh nen e an ti mai a tikhan vui vai loin an kal mai a Lalpa na tirh chhung chuan mahse chu lai tak kan sawi duh chu tirh Lalpa aw hre tawh mang chuang si lo pawl a thar dawng tawh mang chuang si lo a rawih tlat nun boruak a lai put boruak nun erawh hi chu e. a hriat lutuk an kal peih lo. Eng emaw chawmtu leh pawl eng emaw anmahni back up tu boruak an neih loh rual rualin an tawp zui thin. Mahse Lalpan a koh dik tak nun chuan a kotu phutnaah chiah a rilru a seng. A kotuin a kohna zawnah chiah a kal miah miah. Lo khawltu engtia kan tih ang? Lo ruaitu an awm leh an i hlawh a ni mai a, an awm loh pawn a kal tho tho. Chulai nunah chuan mahni ro mahnia Pathian ropuina an sawi ta ila, 24 a Lalpan min tirh chhuah pawn cheng khat mah kan nei lo. Tuman ka ui ka ar min ti lo, a tirtu Pathianin kal rawh min tih kha chuan kha khua hriat ngai lohna khuah khan kan kal tho tho. Tuman kohhranin ka ui ka ar min ti lo. Chuanin kohhranin min ruai chang leh min paih thla a, kohhranah chuan a rem lo mai te, hall ah te in te ah te thu kan sawi a, min kotu Pathian khan au turin min ti miau a, a chang leh kohhran chhunga luh ve hun ta min ti a, chang leh min pawt chhuak leh a, tiang khan a kohhranah pawh khan min dem tir lo, min sawi tel tir lo. Amah Pathian zawka kan zir chiang a lo lang chiang em em chu a hmuna zir zel hian Lalpana mite chu min sik sawi mai ni tih hi tukin zian ka sawi duh a ni. Kohhranin min khul ta, min khul lo ta tih a vui vui lam a ni lo. Amaherawh chu kan rawngbawlna zau zawk theih nana chumi kohhran chumi chu ka va thlawp ta a, chumi ah chuan kan awm kan awm a, keimahni zawkin mahni zawkin min chawm an duh a tih ang chi eng emaw zawn a, Lalpan min ko a nih chuan tah khan kal mai tur, kei pawh ka kal mai. Va dem, ka awm leh tawh lohna kohhran kha ka dem chuang lo, ka fak tho. Khalai atang ai kha chuan he lam atangin zau zawk tihna kha a ni mai. Amaherawh chu kei a pawimawh lai ber tu che kan sawi duh lai ber a chu. Chumi ah midang dem reng reng nun kan nun hi Lalpan min paih thla a nih hian nat hle zawk tur. Chung lamin min paih thla ni lo a, khawvel paih thlakna mai mai a kan rum vak vak a, kan pawn to vak vak chuan kan thi lo. Rawngbawltu Lalpa rawih tak tak kan ni lo a ni mai. Lalpan a rawih tak tak chu Lalpa aw a hriat loh nunah a nun kha kal ngaihna hre lo a buai ber zawk. Mihring tih leh tih loh vangah a buai lo. Lalpa rawih dik tak nun chu a ruaituin a kohna zawnah a kal miah miah mai a ni. A tawp berah chuan kei ngei pawh hi tihian zingkarah te hian tunlai chu thu post leh thil te hian kum khat dawn chu mi kal tir mai ni ti hian a chang leh mi khua mi zin tir zeuh a mahni nih chak nan a chang leh inah mi tawm tawm chung mi au tir a tikhan keimah nuna Lalpan mi pawl a mi pawltu Pathian aw ngeiin zingah te zanah te min biak a amah ngeiin min awmpui a min hruaina ti tura min tih tih mai kha a hlu berin damna ber a ni. Chumi kohhran chuan min ti lo, kan kohhran chuan min ti lo, min ti tih mai mai lam ai chuan Lalpa aw hriat leh hriat loh nun zawk hi kan nun hahchawhna leh hahdamna tu a ni. Chuvang chuan tunlaiah hian missionary. Chumi chu vui vai a, chumi chu vui vai a tih kan sawi kan sawi. Cheng khat mah chawm loh hian, mi chawm loh hian Lalpa ropui nan kan thian ho hi sang sawmkua pawkaw kum atanga 2004, 2008 chho thleng kan kal. Mahni sum ringin ka ui ka ar min ti lo rei mahse a tawpah min ka ui ka ar min rawn ti ve tan chauh. Kal turin Lalpan min ti sia chhungkaw rawk rawng te ngai. Mahse Lalpan min peipung leh mai. Hetah Kohhran kha chuan in tih tlak a kan la naupang deuh a min en lo te pawh a ni ang khang hun lai khan. Mahse khang lai nunah khan mahse a tirtu Lalpa khan min tir a Kohhranah te pawh kan va kal leh mai hunah chuan khangah khan kan vui kan vui lo. Kan rilru natna ber chu Pathian zawkin vawiin zingah hian engtinge min zirtir kan buaina ber chu a aw ka hriam engtinge min tirh kal lohna tura ka kal ang a kalna tura in ka kal leh si lo ang tih nun zawk Lalpa duh lo zawng pen hlauhna zawk kha min phuar ber zawk. Min tirtuin min tirh chuan mi rawn thlawp leh thlawp loh ni loin kan kal miah miah. Paula pawn a hunah pawh a hun loah pawh thu chu hril rawh a ti. Au eng hunah pawh Lalpan min pek chuan thu ka sawi mai tur. Chulai nun chu ni tukin zia kan sawi duh ka sawina ki atang khan kan man fih awm e ti tukin zia kan share duh zawk a ni.